kumsang ni panga kuma khan Ronaldinho chuan Ballon d'Or chu dongin khowela football player thabera puan ani zuya mase kumsom panga hnoloka abeng account dollar nga chau om to in atla chhetarop mai anno a phe chuan Paraguay tanina atang zui to bokani Ronaldinho zen kong hi abum bawin achok chhowe ema khowela football player thaber le thiam bernia an soi thin hi engwanga tlachiange ani tak mai le ole ngai thatu te le thlir tu te song in zawain che bai le vek ole tuntum kan video be thung chuan football star Ronaldinho nuna thil thleng mak tak tak te kha kan thlir hobin kan ngai thlau be le thung no na video te abula tang atop thlengin milau thler sakin milau ngai thlak sak le thau don ya Ronaldinho hi aming pum tak chu Ronaldo di Assis Moreira ania kumsang khazakwa somriat march ni somne pakhata khan Brazil a lo piangin chung ko har sabe ta katanga ronchor chhuak ania apa hi professional footballer ni thini in longsiam na huna te po athok boka anu ero chu nars ani thung ti chuan an chung kwa chu sumlama po an har sabe thin emema ma se auna pa Roberto chuan an chung ka be se na de be chu ron chemal chawin Roberto hi Ronaldinho a hian kumsom lain a upaknge nge a ani po hi footballer thoni in Gremio ta na khel thin ani boka ti chuan kumriat mi lek ani lai hian Roberto chuan professional contract lo sign to in chuta chuan hlo thatak ani don ba ka in thatak le pool pek ani bok nen awoi khatnan achung kwa te chuan nun nuam jok chu an tembe thei phata ani nima sela an hlim hun chung ero chu arei lo hle thung tum khat chu Ronaldinho chuak chu tlaina maron ho in a thlen meu chuan anu le unau pa te lo taplai chu aron hutamaya chuta chuan apa chu hata takawanga boin pula atla hlum dei aloni ti chuan annu fa hawa khosa in malam an panve che zela ma se anril runa date akyang chanta mo tia Roberto chuan akhu pa hliam na tak torin ai zona chuan ator phale ta a chuti lai mekin pa an nei to box se launen Roberto chu anaw Ronaldinho tan chuan pa chan chu a chana ngai box inen aril ro chu aboi thin ema nima sila anaw chuan ama khum thei dor khopa thiamna le theina ane ni ti chu sha in a the ang chuan chhun zan chumin a train ta china ti chuan kumsom pathum mi ani hian Ronaldinho chuan Gremio Academy tan khelbe thei to in gol somhne pathum lai athun ba ka apol ti chu a chakpuita a tin heta a che that ema ba hian under 17 World Cup a khelbe tora tin hialin chuta po chuan a team te chu a chakpui le zel bok nen a hming po chu a cherbe tanta a ti chuan kumsom paria ta tlen meu chuan a professional contract ma saber sign in football lama azin kong chu a zo chho tan don ta ani Ronaldinho hian Gremio tan kum thum zet khelin season tinin ma ason chho zela kumsang khazakwa somkwa paria ta khan game som thum pariat lai khelin gol rok lai athuna heiba ka hian season dot ya chuan match somli pasari khelin gol somhne pahni athun da boka in a season thumna le Gremio ta na a khel top na ber tora chuan match somthum pasari khele in gol somhne pariat athun le bokani ma se chung gol te chau chuan Ronaldinho ni na chu an shil lawa an khel lai chu a hmona min a hmel te po chu mu anuam thin ema in a thiam na ti awang chuan mitin shia chu hlo ta thuain European club te po ina an lo shat ve nuwa chuan an lo du ve le boka ti chuan kumsang ni pakhata khan kumsam ni pakhat mi ni to in chumi koma chuan French club PSG nen contract an sign don ta a chute honlai chuan PSG chu tonlai anga lian hi lani lawin Arsenal kha azom trep zoka ma se awak permit awangin Paris chu athlang ni ta zok alawni chu mai ba ka chung song chu au Roberto a ruwa man noi mi vek ni bokin Ronaldinho agent ani mai pe alama anaw chu anon kong tin maya chuan a toyom tha thin hle bok ani amai ro chu atira Ronaldinho chu me song a khel be lem lawa team thar azoma wang hian in adjust na hun chu amamo boka nima sila winter break an nei nu chuan engkim chu ain thlak dor mai match palia azonin goling ot athun ta a mi puilom chu a hlo in miro pui tak aleni don ti chu mitin hodan le rindan ani chhota a ma se chu a thiam thil pialama chuan larna le ming thanna ina a kentel
Arsenal le social na neu chuan awm zui chhowe tan ta a PSG manager chuan Ronaldinho chu anun a chen ma a in khel a in party le nam chan lama a hun man te chu atam sok ni na suya chuti lai mekin Ronaldinho po chuan anun a chen thin le hlim taka hun han man vel chu noma ti ti chu a phabik lem lo boka ma se chu chuan a mahuna thil thui tak shilin har satna a to pha don jengim I han thlir ho zel don ti ang ni pui ma sabir alawin her cha chuan kumsang ni pahni world cup atan Brazilian national team som tora kaule som ani a heti hunlai hian Ronaldinho chu kumsom ni pahni lai upa ni to in Brazil chuan player thatak pathum ania chungte chu Ronaldinho te Rivaldo te le Ronaldo Nazario te khani in anni pathum chuan an team chu an uap lum hne bok nen final a German chu hne in an chak zui ta a chu mai ba ka world cup nowa PSG a alet le no chuan kumsang ni pahni atanga kumsang ni pathum si zonatan jersey number 10 chu pek ni bokin match lian tak taka thatak taka a khel zel ba ka a inta chian chhauda zela chutiang chuan season hun chung chuan match som thum pasari lai khelin gol som pahni lai thuna nimasila Ronaldinho chu in khel thiam tak nimase leka atim ti thlen chin chuan beisei a phalawin chawna thar po amamo hleya ye chuan kumsang ni pathum ni puya khan Manchester United le Barcelona te chu Ronaldinho chan jok tumin anin elia heta hian 30 million euro pek diamin Barcelona lama chuan enziak lut fel le ta ani ye chuan kumsang ni pathuma Barcelona chu club thale chak tak alawni ta a ma se an thiam pui pa le an club khai pa ber tiang din mun an thlen the chan chu Ronaldinho khani in JV Hernandez po in alo soi lang to nge a heta po hian jersey number 10 chu hlan le ni bokin Barcelona azom nu a phei chuan anun chen le party lama a hun man tur soi tur po atlem so the a ama a in khelama ariru po chu a peta zoka tin season ma sabira chuan game somni pangalai khelin gol somni pahni zet akhung ta boka tin La Liga pahni na din munte ron lo pha in Ronaldinho chu seasona Barcelona in Real Madrid a hne thei chan poimo takha ani ta hiala tin an club tan chuan alomom dang dai hle boka a chan chu kumsari chwangte meu an lo hne to lo wang khani in season hne na chuan kumsari chwang hnuwa Barcelona chuan La Liga hne na ron changin no moi chu an ron choi tangeya Ronaldinho po chu a khel that em awangin FIFA World Cup Player of the Year choi moina hlan ani ta bok ani ye chuan kumsang ni panga atanga kumsang ni parok seasona po Ronaldinho chu a berlani zelin chu kum chu a careera kumhlu le nomber ani hiala tin Barcelona chu La Liga team a chuan chakpui le bokin FIFA World Cup Player of the Year ni na chu avoi ni na tan hlan ani le boka chutian chuan khovel footballer ro pui ni in ama ngai sang to po an thanim ta hle maya in champion league po chakle in chu seasona phe chuan Ronaldinho chuan gol somhne parok thunin kum kha chunga akong hnember ani a ma se a gol khongza chuan aro puina an chel ho lo thung aro puina le thiam na tar lang tu te chu a in khel dan le a che che ate a game a control dan te le art ang maya football alan tir dan te ani thung ye chuan chu seasona vek chuan Real Madrid chu 3-0 a ne le in gol ni chu Ronaldinho khong ani nge nge a amai ro chu game chu an hne na chanwang chawa chin chhia tlak ani holo Real Madrid fans te nge chuan Ronaldinho thiam na awang chuan an lo lom pui ba ka kot bengin an choi moi hiala hei hi thil thleng zen zen lo ni in Diego Maradona chunga chau khan alo thleng to a chutiang bokin Ronaldinho chunga chuan thleng ve le in aro pui sia ti chiang to thatak ani ta bok ani ye chuan kumsang ni paruk World Cup tel turin Ronaldinho chu nasataka in puacha in Brazil tan a khele dona kumli liam ta khan Brazil chu lo champion to in mi poite chuan be sen sang tak nen an lo thlir thupa chuta chuan Ronaldinho Kaka Adriano le Ronaldo te chu khel hawin engtim ma ina an hne thelo tur ni in an lo ngai veka ma se be se ang diak dakin thil chu a thleng bik tlat lo Brazil chuan be se chu an phatalawin quarter final a Prince chu hne lawin knockout ani tamaya heta an hlo chamhnu hian Ronaldinho le Adriano ten party an hoi hoti thu thang awmawang chuan
Brazil hori ro chu ana ema annuwa phe chuan Ronaldinho banar le thlak te po chu an ti che hial bok ani ti chuan World Cup a zo hnuwa chuan Ronaldinho chu Barcelona a aliat le ta a ma se thil chu adanglam tatlat mai football chawa in focus mi ani to lo bok ne kumsang ni paruka tanga kumsang ni pasari sizona phe chuan a performance chu atla niam chanta a ma se athiam na te chu alangai reng thung chuti lai mek chuan player lano pangve tak Lionel Messi chuan a hming chu ron cher chan ve mekin Ronaldinho soimonga atlak chiat mek lai chuan Messi ero chu aro pui tel tel thunga ti chuan kumsang ni pasari atanga kumsang ni paria sizona chuan thil thleng chuan zolam chu pantazelin Ronaldinho chu khelmola chuan ai hniam palta a tin a fitness po chu atla hniam na sa in party le nom chen na ti chuan anun chu anti boy le ta bok nen aro pui lai hun ber chu a kalsan chan ta tira chuti lai mekin Pep Guardiola Barcelona manager chuan Messi an mahun eng tak ane ni ti alo sha chuan Ronaldinho hian Messi nuna a thalo zonga ngong le ti mu ani chu a hlau ta hle maya chutakara Ronaldinho chu kumsom ni pariat aron ni meu chuan footballer ro puile thiam tak anga hriat ni to lovin party boy anga hriat ani ta hiala chuwan chuan Barcelona po chuan lo du to lovin Ronaldinho chu Serie A in sonta a heta hian AC Milan chu zom le in anuna bungthar kai torin ain po cha le ta ani ti chuan season chan tira Ronaldinho chu thathar nen malam pan torin ain po cha le ta a heta po hian ama a Ronaldinho an sha thin ang chi a khele in mi puilom po a hlo chhole vewa ma se hunte a kalzel nuwa chuan anun hlui bok chuan om zui zel bok nen ain fit lo le ta ema chu mai ni lo party te po chu a ching chan le ta a chuti lai mekin Milan manager Carlo Ancelotti ero chuan Ronaldinho tlak chiat na chu thilmak ni lem lovin a thong shan lem lo ni in a soi thunga tin a theina le a thiam na te chu langai rengma se ataksa in a support reidon lo ti in a soi boka chutiang chuan season dot le po a tran tha thei meu to lo Ronaldinho mahun chu a chhebek to don emo ti tur khopin atlo sopta a ma se adu thu sam to ber kumsang ni som World Cup a khel theinan in sangmar le in theitop chwa atum le ta a chuta chuan coach thar thlazar hnuaya training nei in a theitop chwa chuan left winga a khela eta hian Ronaldinho tak tak kha alo le to ni ngai hlumin leka top assister ni in season chu a to pakhar theita a ma se atum ro na zong zong kara Ronaldinho chuan chanchin tharlung oilo thlak tak chu a hritatlat mai chu thil chu kumsang ni som World Cup khel tura thlan chwa zinga khan tel velavin Brazil manager dunga chuan Ronaldinho chu a thlang ve lo alo nia ma se Ronaldinho chuan dunga chu kumtam takalta khan alo ti thang tlom to awangin phuba ala angai thung de chuan chung thil a thlen zon hnuwa chuan Ronaldinho chu a hnual tarui maya ama a phurna om song song te po chu boduakin anun hluya bok chuan a kerle zuya chu mai ni lovin AC Milan atang po in January tha a kumsang ni som atanga kumsang ni som pakha season chu a chwa san zui le ta bok ani de chuan kumsom thum ani hian Brazil a aron le ta a heta hian Flamengo nen contract sign in an contract chuan Ronaldinho chu kar khata voi ni party te a phal sak boka ma se hun tampo aliam ma in Flamengo chuan Ronaldinho chu hlo apek thatlo emawangin season khatnuwa an contract chu ama Ronaldinho vek chuan atitop sui le a nima sila nili hnu loka Atletico Mineiro chu zomle ngalin am awang hian an club chuan avoi khatnan Copa Libertadores sa hne na an chang hi ala chu mai ba ka bola de ora awa chu hlan ni bokin chu South America a player thaber hne na hlan thin ani a ye chuan kumsang ni som palia Ronaldinho chuan Mexican club Querétaro chu zomle in kumsang ni som panga khan Brazil a aliat lia heta hian Fluminense nen thlasom pariat contract an sign zuya nima sila thlani chawda in game a chuan in lan tam lo hlea chu mai ba ka mi pui be se chu a phalo thinin an contract po chu an hun tiam chin thlen ma chuan an ti top zui le ta bok ani de chuan chu mi hnuwa chuan Ronaldinho chuan kumrei lo de chung India futsal khel thinin kumsang ni som pariata a hna chu a chaw san ta bok nen mitam tak chuan chu Ronaldinho top nanga chuan an ngai vika ma se ani ho lo thung a hna a chaw sana tanga kumni hnu loka jela khonga ya omzuin
a kauna po dollar nga chia chu omin atlaran zui ta bokani kumsang ni somni march thla khan Ronaldinho le una pa Roberto chu promotional atan Paraguay ansina nathila wanga zin satya tur so thil thalo so ka chuan ain le ton tatlat mai an una wa Asuncion airport an thlen chuan thunei tu lam chuan an lo ti dinga heta hian a chan chu Paraguay passport an ken chu atak ang veu ma se alim siam chop mai me ni ti an mu chuak tatlat maya ti chuan ram chu an chhosan le ngal mai ang ti hlawin thunei tu te lam chuan pre-trial detention hnoya tan ina an da taria ma se he tan ina po hian Ronaldinho chuan amilar lo ni ve to na te chu la chom zelin jel tang ve dang te chuan autograph te an dil ba ka ga te chuan tha te an lak pui fo thina chu mai ba ka tan in chebela te po chuan football chu la khel thinin a mela po chuan hlimmel mo tur chu ala fan bok ani te chuan thakhat nuwa ko chuan Ronaldinho le Roberto te chu house arrest chu a phal sak ve ta a ma se an ina ni lovin Asunciona hotel changkang le nuam taka an transfer da zoka anina taka chuan hei hi jail che khat thau ni in jing chhun zan zoma ven himna khauta kalpui ani boka ma se bele chuak tur chuan million 1.6 tal nei angai thung chu mai ba ka Ronaldinho chuan dollar sing ko lai pek angai ba ka auna pa Roberto po chuan dollar noi khat sing khat lai a pek ve angai don boka e chuan chu jail hotel nuam taka chuan chengma se an nun chu azelen holo an chi chia engkim chu thli thlai reng ni in an mani tlo tu te po chu felfai taka chinchia vek an ni a te swale che swal pal cheti awanga jail pa nga ya let le thereng din huna chuan an ding bok ani heta hian Ronaldinho chu ron tong chhak ve in an passport chu sponsorship atanga a hmu ani thole medical arin pal thu te dan bo chia chu athil tum ani ngai reng reng lo thu aron soi ve ta a nima sila eng ang point in soi fi ama se fin fiana chiang tak om la owangin thudik a soi nge mti ro chu hriat ani lo thung amai ro chu kumsang ni somni August tha a unaw te chuan document diklo an hmanga thil diklo an ti ani ti chu ron pomin Ronaldinho chu dollar noi ni choi tir ani ta a chu mai ba ka auna pa Roberto po chuan criminal record chu ron pom ve bokin Ronaldinho record ero chu an clear don boka ti chuan thlanga chung te meu mai en thlak na le khwa kherdan hnoya anom hnuwa Paraguay chwa san phalsak ani ve tangenge a ma se hetia anin lampana thona an chuan to hnuwa po an thil ton te chuan kian san mai bik lavin ala zui zela Ronaldinho chuan larna le hming thanna ina anun ati kholo theizia te rin tur diklo arina wangte le anun in thlak dang lamna sa theizia te chu a re chhuak to warwara nima sela athil ton te chuan a hming chu ti hliau ve hlek ma se aro puina te lia khotur khopa thil lian tham ero ani lo thung chutiang chuan Ronaldinho chu football khovela solhnu tam tak alo hnu chhia ve to awangin a scandal kara po hian mi za chu alakai ve thowa aza omna le a hming thadna songsong po chu ala hlo pum hlung vek bik lo ani ti chuan Paraguay passport scandal a omhnuwa Ronaldinho chu Brazil a alit le ta a tanin atangin chuak to ma se anon chu na satakin ain thlak dang lama chuti lai mekin khovel po chuan footballer ro pui ang chawa a hmu to lo ba ka a criminal record nei to na po kha a chin chia reng to don boka ma se chutiang jong kara Ronaldinho chuan pon na mi tena an hmu dan tur chu angai pui mo thinin a fans te na in po thar le chu atum ro hle boka te chuan kumrei lo de chung chu a hunrem changa pianga football event sang te inlan fo thinin a thiam na ti awang chuan friendly match mai maya ain khelte po chu mi puite chuan hmunom anti ve hle thina in football chu a hna ang zong in ban san to ma se miro pui taka lo siam to tu a thiam na te po chu an langai reng thau bok ani ma se sumla mai ro chuan atlaran ve na sa hle thunga khatia football khovela a chen chung zong khan club salaries le sponsor ti atangin million ala lu thina nima sela a khosak dan le anun dan te mumal taka sumhan dan tur duan lok om la owang ti le Paraguay khe sawang te khan sum khoral nualin din mundir thong taka chuan adin phata a he thil hi report ina atarlan sel danin malam hun ngai to thuilem lavin karman tau tak taka te in le lo le party ate chuan a khoral na sa hle ni na soya chu mai ba ka kumsang ni som ni pahnia media ina atarlan dan phe chuan Ronaldinho bank account so arwak deuh thoni na soi hiala
ti chuan Ronaldinho nun chu private chhotial tial ni in a hun tam thei ang ber a chungti bula chuan a hmang ta thina a bik takin kong engkima toy oma chanpui thin tu a unau pa Roberto chu angai hlu swalin a thil lo ti swal to te chu a za pui lo ba ka a thil zer chwa te chu a soilang fo thina ma se media lam ero chuan a thiam na le aro puina te chu chu tar lang to bik labin atluk swal pal na te chu hun engemaw chen chung chu an lo khel rep rep to bok ani ya chuan Ronaldinho hring nun chu warning le chok phor tu ni ta bokin mi tam tak ta na zirlai hnu chhia tu thatak ani ta a tin thiam na le hming thana ten sang tak min thlen thei ma se film khor lo na le nun ulok tok lo na ten voi le khata engma lawa min chwa thei ti hi a chiang hle ome he anuna thil theng te hi football lama tui tak tak te le kumlama lanau pang tak tak te tan zirlai thatak ni le zolin theina zong zonga beya thiamna pi alama nun ulok anga isia atilang chiang hle bok ani ti chuan Ronaldinho chuan anuna harsana tam tak a hma chhona sumlama tlaranin lo tlu sope to ma se football khovel mai ba ka khovel pumpuya a hming ero chu a dai le to ngai don lawa chuti rwal chuan talen pi alama mani in vongti le khovel thler ron ni phei chuan nun uluk angai sia Ronaldinho nun atang hian alang chiang hle bok ani ato bera chuan kan nun hi khovelin min thlir kher lo ma se mani to ka film khurte rin omna tele nun uluk hi apoi mo em ema ming thana le larna tian chatuan an dei lo sia alang chiang hle ome ole khati song kha ton tuma kan ngai thla khau le thei chu alo ni le ta a Ronaldinho chungchanga in ngai dan te comment section lama in lo soi vele thaw